Miss Judy Bungthumna, Ziaktu Tony Daralte a hmangaih i. Pu Rinliana insakna lamah Vena nen kan inzui leh ta a, Zauva te chu ka pui ta lo mai. Pu Rinliana'n min ngenna a rei ve tawh bawk si a. Pu Rinliana te in hi Judy inluahna te thenawm lawk a ni a. Hnathawk ho chu kan vaiin paruk kan ni a. Nizana kan chanchin vel kha an lo hre ve nge ni, min fiam min fiam hlawm a, nuih a za vak lo. Tukṭhuan ei lai pawh khan ka pa in a sawi deuh a, mahse thil nihna dik tak ka hrilh a, an sawi zawm lem lo. Vena chuan, U Ngur, i nawp nek lo a nih kha, Chawpa saw ka ngei a nia, in sawi thei si, chapo si, a ti sur sur a, ka khi suk ringawt. Pu Lalliana te thenawm pa, Pavuana kan tih mai fiamthu duh leh kawm nuam zet mai chuan a kut phah ah sahdah tam zet nuai sawk sawk pahin nizan an rawn hnar haw an rawn hnar haw khan an ri hlut sia, kei pahawk dak tih takah kawt kai atangin ka va thlir ve a, i hming ber kher kha a lam sia mak ka lo ti viau va, a pa lah khan zilh a hnekin a lo vuipui a. Hmeichhia vanga khatia buai kha i duh dan chu a nih ka ring hauh lo. Kan miss thar pawh a zak ve riau ang. Zingah pawh khan Rinpuia chu a la inhrosa kuk kuk mai, a ti nuah nuah a. A zia lo ngawt mai, hmeichhe inchuh te pawh kan ang alawm, ka ti mai a. Miss thar chu huhang a nei lian nghal riau mai a. Ngura, nei daih rawh. I mistir bungrua hi kei ka lo khawm daih ang a, a ti liam puat a, an nui dar dar mai. Judy ka ngaihtuah chuan ka tawt thut. Nizana engmah sawi hlek lova min en liam ngawt kha ka lai a na ve deuh chu a ni. Thudik hretu a ni miau si a. Rinpuia a tawng thei si. Thudik hre lem lo chuan a hma zanin Judy nen kan lo inzui ve tawh naah Ngura hian Judy a ngaizawng chiang an ti ngei dawn niin ka hria a. Tlawmah ka la tlat. Mahse, hmeichhia anga han inchhal pung pung kha zahthlak ka ti bawk si. Chhun chawlh laiin naupang ho an lo bang a, Judy pawh headmaster nen an rawn chhuk dun ral ral a, ka en duh lo lui tlat. Ani pawn min en ka ring lo. Chawhnu lam chu ka ngawi chawi riau. Bakah sawi tur em em hi ka hre lo bawk a. Hna bang kan haw lam chu Hruaii Patea Pathana kha kan tawk a, ka mumang kha ka hre chhuak leh. Mak chu ka ti a ni. Pathana hmel a hmuh vang ni maw? Vena chuan, U Ngur, Hruai i thawm an sawi vel kha i lo hre ve em? a ti zawi sup a. Hre nang, engtin nge an sawi? ka ti a. Ka nau pawn a sawi a, ani hi a han riak ve a, an ar te pawh a khawih thin ni awm tak a ni. Chuan nizan khan kawngka kha inkalh vek si kha a rawn inhawng thuai an ti bawk a. Ka nau phei chu a riak ngam chiah tawh lo nge, zan in pawh a pawn thawh la turin ka riak dawn a, a ti mawlh mawlh a. Ka mumang nen ka la zel din kual zel a. Hruai hian eng emaw min hrilh duh leh a thih chhan hi khawmite min hriat tir a tum em maw ni dawn le? A zia lo hle mai, mahse ngaihbel hi a awm ve thei tho asin. Zan ina i riah dawn chuan lo ngaihven ru chhin teh, ka ti a, a bu ve nghut mai. Ani hi a naupan ang aia ramhrat leh ngawl tawt a ni ve a, a huaisen phianin ka ring. Ka inbual zawhah zanriah kan ei nghal a, ka nu in Rinpuia nen inbuaina chu a thang mawi lo hle mai. A nu a kam tam si, a lo sawi darh a lo sawi darh nasa mai a, a zia lo ka ti em mai. Engtia han tih chi nge maw ni dawn le? a ti bawrh bawrh a. Ka pa chuan, A, engmah sawi ve ngai lo. A hmeichhe thu hla em mai. Mi pangngai chuan engah mah an ngai lovang, a ti hmiah mai. Ka pa rilru chu ka tawmpui. Mahse ka rilru kil khatah Nguran Judy a ngaizawng a, Rinpuia nen an inkar tih chhiat nan dawt a theh darh an tih erawh ka hlau ve tho mai. Miss Judy lo awm chuan boruak a siam nghal hat chu a nia. Amah lah chu a hawi valh valh mai si. Mipa e ti lo chuan ka ngei riau. Kan ei kham phone ka en chu Biteiin leng turin min lo sawm a, nizanah khan ka thinrim lungpuam khan ka ben ve tak kha mawle, a va hau e aw. Mahse hawihhawm lo zeta bansan leh mai chu ka hreh ve bawk si. Bakah Judy ngaizawng anga miin min ngaih lai a, Bitei nihpui zaih chu a tih chi dawn riauin ka hria. Bitei lah a lo che em em bik lo bawk a. Nuchami in atangin keimahin Bitei te in lam chu ka pan a. Buanga leh Rimate chuan Judy an rim dawn a ni awm e. Inleng a neih peih loh thu kha ka sawi duh ta bik lo. Va chim buai hut hut teh se. Rinpuia te pawh ka tawk a, mahse ngai pawimawh lo zetin ka kal pel. Anni pawn eng an sawi hran lo. Bitei te in ka thleng a, dawrah a lo awm a, ka lut ve nghal. Min lo nuih var var a, ka hmu duhawm ve ta riau mai. Ka vawiin hna te min zawt siam siam a, pan hnah a rawl a, tih tur a awm lo bawk nen. Kuvarah chu ka thel sak ve a, ka zei lo lutuk chu kan han nui leh rih thin. Eng em em kan sawi lo, mahse kan inpawh riau mai. Ka lo bel chiang ngai lo va, a felin amah rawn dawrtute chu tha tak leh nui sangin a lo dawng chawng thei zel mai. Hei vang hi aniang, Bite kuhva chu a tui bik an tih fo ni. Rinpuia nu te ho an kam tam sia, khua a i darh vek tawh ania, nizan kan buaina chu a rawn sawi ve ta chiah a. Ka nui huk a, mi pangngai chuan an awih chuang nang ka ti ringawt. Judy nen khan a hma zan khan in inzui ve bawk sia, mi thenkhat tan chuan rinhlelh a awl ngawt ang, a ti a. A thusawi chuan awmzia a nei deuhin ka hria. Mahse, nia, amah Judy ber khan thudik a sawi mai ka ring a, a sawi si lo va, ka ti ringawt a. I ngaizawng emaw ka ti hman a, keipawn a ti ta mai a. A hmel chu ka va en a, thinrim hmel erawh a pu lem lo. Nangmah nen kan inzui tih an hriat hunah an ngaihdan a dang mai ang, ka ti ta a. Chutia amah nen nghet anga ka awm avang chuan a lawm hmel ta deuh. Dawrtu neuh neuh a nei kal reng a, thutak pawh a sawi hleih theih loh. A dawr hi a lian lo na a, amah a fel leh a hawihhawm em avang hian an pan ve bawk niin ka hria. Ka lo bel chiang ngai lo va, han inthut chilh takah chuan ka awm ve vanga insum nge chu ka hre lo va, sawiselna tur ka hre miah lo mai. Darkua a ri hnai tawh tiin Judy leh a nau tleirawl te kha an rawn lut hlawl mai a, kan inhmuh chuan ka mengphawk deuh mai thei. Ani erawh a danglam hran lo. Eitur nepnawi an lei teuh va, Bite chuan a lo be siam siam mai. Ka nau hian naktukah min hawnsan tawh dawn a, inthlahna kan nei dawn a nih hi, Judy chuan a ti mai a. A nau erawh a tawng ve lo. An chhuah dawn chuan, U Ngura chu i thianten a bialnu a rim an tia, Bitei nen hian in lo inngaizawng reng a ni maw? a ti khul mai a. A sawi dan teh tawp chu a frank mah mah a, min ti hamhaih deuh. Ka nui ringawt. Ka chhan ngai lovin Bitei chuan, An sawi dik a nih chu, a lo ti a. A nui na a, a nui hmel chu ti lui a ang riau. Judy pawh a nui ve. In inhmeh tawp, a ti a, an chhuak zui nghal. A chhan ka hriat si loh thil eng emaw chuan min tuam a, ka lungawi lo a ni ber mai. Bitei chuan ka danglam tih a hria ang tih ka hlau si. Ka tawng lui vak vak ringawt. Nula fing tak a nih chuan a hrethiam tho vang. Mut hmunah Bitei nen kan in-text zauh zauh a, group message ka en kual pah bawk. U Ngur, number hriat ngai loh bawk. DP a nei lo, a hming erawh Judy Khawlhring tih a nih avangin kan Miss Judy a ni tih ka hre ve mai. Eih, ka va ti teh tawp a. Rinpui avang khan ngaihdam ka dil e, a rawn ti. Thiam lohna i nei hleinem, ka ti ve a. Thudik kha sawi ka tum lo pawh a ni lo, mahse a sawitu dik tak kha kan zingah khan a awm ve kur sia, nuam lo a tih ka hlau va, a rawn ti duah a. A ho lutuk, mi pangngai chuan min ringhlel chuang lo vang, ka ti a. Nia, Rinpuia kha a tawng thei sia, hrehawm i tih ka lo hlau va, a ti ve leh mai a. Ka reply tawh lo. Kan inbiak zel a tulna ka hre hran lo. A laka ka lungawi lo ve ringawt chu a chhan ni awm ka ngaihtuah a. Bitei nen in inhmeh lutuk a tih vang kha ni berin ka hria. Lawm zawk tur ni si ka lawm hlek si lo. A number pawh ka save hek lo. A tukah a ngai te bawkin Vena nen kan inzui chhuak leh ta hnak hnak a. Sawi tur a ngah nasa mai. An lo sawi kha dawt a ni hauh lo. Nizan chu kei pawn thawm ka hre nasa ve mai. An kawmthlang huanah theihai leh lamkhuang kung te kha a insawi nasa asin aw. Chuan kawngka pawh a rawn hawng leh a, keimah ngeiin ka va kalh leh. Zing dar thum bawr velah chhuat a tei thawm kan hre leh bawk. Rawl thar zual te phei chu an tlaivar hialin ka hria. Kha, kan inpu chhuak fai ta deuh vek. Pu Fana leh Ku Bawla te chiah an riak tawh, a ti ta mawlh mawlh a. Hruai chungchang a nih chu. Thalai boral hi chu a mi den dan a dan bakah an thla te pawh hrang tura ngaihna kan nei deuh thin a. Ka mumanga ka lo hmuh thawi tawh avangin mak ka ti em em lo. Pavuana lah chuan, E, Ngura! Rinpuia i lo khawih zal deuh lo hi chu pawi ka ti mang e. Tukin kan huan hung a pa nen kan inkhap fak a, ka ramah zawngṭah a rawn phun a, ka hung hnan si kha an lo lawm lo nasa mai a, an pa fain min han cho ta ur ur mai a nih mai kha a nia. Kan nu in min chelh hle lo se chuan an pafa khan ka khuai nuai ang ka ti hman a. Saw, an milen saw an chhuang ve hle a ni awm saw. Rinpuia pawh a tawng chapo ar ar ngei mai, a lo ti sawt sawt a. Mak ka ti hauh lo. Pu Lalliana ram duh zia leh an kawmthlanga vantlang kawng pawh a hauh vek duh. Vantlang kawngin a dal tawh hnu pawha a thlang la hauh a la hung hram duh kha a ni miau va. A duham zia leh a dawr thil to bik zia pawh ka hai lo. Tunah phei chuan an inhralh tha vak tawh lovang. Dawrkai an awm belh ve zel tawh si a. Mahse Rinpuia te lam hawiin tawngkam ka cheh duh lem lo. Chawhnuah ruah a rawn sur thut avangin a chung lam khawih theih ang ang te kan khawih ta ringawt a, mahse a sawt viau lo. Ban hun aia hmain kan bang ta daih a, mahse ruah chu a sur nasa riau va, do haw ngawt chi lah a ni si lo, kan nghak ta hlawm a. Ka phone ka han en chuan Btei miss call a lo awm ran a, ka call back ve a. Hei, Tualpuiah ka zin thut a, call i la thei si lo va, ka rawn hrilh ve duh che a, a ti a. In report deuh thlap thlap a ngai tawh a nih hmel. Kei lah ka serious teh chiam si lo. A nu nau a nutei fapa a boral thut a ni awm e. A zia lo hle mai. A cham rei mai thei leh nghal. Lenna tur ka van leh dawn a ni awm chu. Pawi lo, nula rim kher lo pawn ka tum tawi zing ve tawh em mai. A han hlek hnu chuan kan tlan haw a. Ina ka va lut chu ka rin loh deuhin Judy a lo awm ve nia. Fel atin a lo thu a, a peki pawh an miss a awm vang em mawni a lo thu tha than mai. I lo leng a ni maw? ka ti ringawt a. Min chhan hmain, Kha, thupha rawn chawi a nih kha, a tul lo asin aw, ka nuin a lo ti a. Eng thupha maw? ka ti nghut. Judy chuan, Rinpuia nen in chungchangah mawle, vawiin lamah sawi a tam lutuk a, nuam ka ti lo em mai, ka rawn kal tawp, a lo ti dam thlap a. Ka va melh zauh a, I va ho e aw, engah mah ka ngai lo ka tih kha, ka ti a. Ka thuamhnaw huh chu bathroom ah ka khai lut a, towel vengin ka va chhuak leh a. Chaw ei ve nghal la, ka nu in a ti a. Ai, ei lovang, ka va haw phei anga. U Ngur, Rinpuia te pawh ka hrilhfiah tawh kha aw, nuam lo ka ti ve deuh a, keimah vangin i hming chhe vak sia, a ti a. Umm, rilru hahdam deuhin awm rawh, ka thinrim lo, ka lo ti khawmawi ve a. Veranda thleng ka va thlah ve. I nau chu a haw ta mi? ka ti a. Aw, ka khua har khawp mai, a ti sep a. I khua har rei lovang, an rawn rim leh huai huai mai ang che, ka ti a. Elchen zawngin ka sawi hran lo. Chiang zeta min rawn melhin, Lo leng ve la, a ti zawi sap a, ka hamhaih deuh. A, ka hnawk palh ang, ka ti bah nak a, a ner sak. Nui chung hian, Tak tak a, Biteiin min thik palh ang, a ti chang rat a, a kal zui nghal. Ka thlir zui reng a, Judy ka hmuh a ka biak hian tinge maw ka danglam ve ziah ni. Ka ngaizawng deuh tih chu ka inhria. Mahse pumpelh nan Bitei pawh ka kawp phah kha a nia. A chhan chu bialpa a nei tlat. Tin, amah vangin Rinpuia nen kan inhmuh thiam loh phah bawk. A ni leh kei chu ni lo ve. Ka lut a, ka inbual nghal a. Zanriah kan ei laiin Hruaii ka mumanga ka hmuh dan kha ka sawi ta a. Ka nu in a thawm an hriat vel thu a sawi vang a nia. Ka pa chuan min rawn melh vung vung a. A mak mang e aw, eng emaw tak tih tur hi chu i nei niin ka hria, a ti ta a. Pu Thana sawh ka en thla dawn mawni te ka tia, ka lo ti a. Thana sawh pasual tak chu a ni hauh lo va. Chutia i sawi takah chuan a boral tih kan hriat tirh a, ka han kal ve te khan a hamhaiin amah kha ka ngaihbel nge a za deuh ruai mai niin ka hria, a ti chuar chuar a. Keipawn ka ngaihbel zo vek tawh. Mahse, ka kuang lo nawr mai mai ka hlauh avangin ka ngawi zui ta daih a. Zanriah ei khamah Nuchami in lam ka pan leh ta a. Rema leh Buanga chu an lo thu ran tawh a. Zava chu nupui nei mai tawh tur a ni bawk a, a leng lam vak duh tawh lo a ni maithei. A awm ve tho ve. Buanga chuan, Ngur, Bitei nen in ni ve maw? Ka nauvin a sawi a, i va inzep thei ve, a lo ti a. Ka khi suk ringawt. Nia, a lo fel riau va, ka ti ve ringawt. Mahse, hman deuh khan mi pa avangin a mualpho hrep tawh kha, Rema chuan a lo ti var a. Hei hian mipa te hi mi ho leh nawi mai mai pawh ni ila, hmeichhia kan lo chik zia hi ka hre chhuak. Ni e, Bitei hi nikum hmasa khan sawi deuh chu a awm a. Kan khaw thenawma doctor nen sawi an kai ve hat a ni awm e. Kei chu ka ngaihven loh lam zawng hre lo ve tak ka ni a. An sawi thawm hre mah ila. Amah Bitei kha ka lo bel chiang lem lo nen ka lo ngai serious vak lo a. A rei tawh em kha kan ti ngawt a. Chu pawh ni se hmeichhe nasa ve tak an ti tlat asin, Rema chuan a ti leh zel a. Thian in hmangaih tak kan nih hlawm avangin kan induhsak luatah sawi hreh leh i kan nei vak ngai lo. Pawn ka lo hre vak hleinem ka ti ringawt a. A inthup ve ang chu. Kha doctor kha mi pasal a ni tih hre reng chungin a hnar lo va, a chhungte pawh sawn an duhpui an tia. Mahse doctor nupui khan a rawn awmchilh ve ta hmak chia, an inthlah ta chauh an tia lawm. Rema chuan a ti leh bawrh bawrh a. A, kan innei dawn tihna a ni hleinem, ka ti hluk a. Chu pawh ni se, kei chu Judy saw bem la ka ti, i phuh lohna ka hre miah lo, Buanga chuan a lo ti sup a. Ka nui huk. Nuchami thingpui sen hang hawp hruih pahin, Rinpuia kan ngam lo vang, ka ti sup a. Awmzia a nei avangin kan nui hawk hawk hlawm. Dar riat rik hma deuhin kan chhuak a. Judy in a len an rawt tlat mai si a, han hnial chung kha ka hreh ve si, ka zui ve ta nge nge a. Kan va luh chuan Dina te thian ho an lo awm ve a. Anni hi chu phawk leh ho ve tak, manners erawh hre em em lo an ni a, an hnuk chak em em chuang lo bawk. Judy chuan t-shirt hring dal raih, a nghawng vi a ha a, kekawr arh hlei hluai a ha bawk. A inhmeh phian zel mai. Kan va lut ve chu mak a tih hmel deuhin ka hria. Thutna awm ang angah chuan kan thu ve a, kan chep khawp mai. U Ngura chu in nu a zin daih vang a ni maw? Hruaia chuan a lo ti phawng mai a. Engtin nge Bitei nen kan chungchang chu an lo hriat leh vek hman le? Thingtlang tih takah thil hi a darh hma ve bawk a ni. Ni mai e mawle ka ti ve nghut a. Judy ner sak lai ka va hmu zuai. Nge ka ngaihbel zawk ni? Mahse thu han khuh kual a han sawi kual vel hi ka thiam loh zawng tak a nia. Ka peh hel vel peih lo. Dina chuan, Hruai thlahrang hi in tawng ve tawh em? a ti hlawl mai a. Judy chuan, Chutiang sawi chu mahnia awm ka nih hi, a lo ti hliai a. Mahse Vana phunglung zet mai chuan, Nizan hmasa kan chak ai chhitin kan tawn kha chu ka hlau ve reng mai. Mipa hi a lo pah vak thei lo, a ti lung lung a. Thla an tawn dan chu an sawi hmiah hmiah mai. Judy chu ka va melh a, nuam a ti lo va, a hlau tih ka hrethiam si. Dina, in lo ah khan sanghal kha a chhuak leh tawh em? ka ti ta daih a. Hawi hai fe hian, Tun hnai chu ka pa hian a sawi leh miah lo, a reh rih aniang, a ti ve mai a. Judy chu thingpui lum turin a tho thar a, a va lum rak rak. Keini pawh thu dang chuiin kan titi mam mam mai. Thingpui chu a hang kan in a, a lum tak mah mah. A sen hi chu han dal raih se a tui thin. Dar sawm a ri dawn ta mai a, hawn ka rawt a. Judy chuan, La haw lovang, in haw rual vek ang chu, a lo ti vat a. Kan hawn hnua la kawm leh kha a chak vak lo niin ka hria. Dina te lah hian len chin tawk an lo hre ve lo, an lo hre lo ve thin nen. In school naupang te chu eng nge an an dawn awm a? ka han ti khawmawi a. A khi sak a, An tha reng, an nin hlei reuh tawp a, a ti mai a. Chutia kan ngawih deuh duk lai chuan information mic atangin chhiat tawh thu an rawn puang ta tlat. Hriat a har deuh avangin Buanga chu a va chhuak thar a, kan lo ngawi ve thap tho. A rawn luh leh chuan a va mak bawk ve mawle aw, Pu Thana a boral a nih chu, mahni lawkah a u va nuah thi tawh bawk sia, a ti lawng lawng a. Ka rilru a dek zawk. Mahse ka hmel hmaiah ka lantir duh lem lo. Dina chuan, Miss Judy, kal ve i tum em? a ti a. Beisei nei zetin a melh bawk. Thawk la halin, Ka awm a nuam vak lo va, zan in chu ka kal lo law law mai dawn mawni ka ti, a lo ti a. Keini chu kan tho sang sang a, Pu Thana te in singsa tur chuan kan chhuak ta a. Judy pawn min chelh tawh lem lo. Dina te erawh an la thu tho mai. Pu Thana te in kan va thleng chu tap thawm a nasa hle. A nupui leh a fate chu aw rawl tawp tawpin an lo tap a. In pawh chu kan han singsa zung zung a. Chutia a dam lo pawh kan hre si lo. Amah Pu Thana chu an lo zalh tawh a, a thih chhan kan hre der bawk si lo. Han inzawh sur sur chi ni nghal lo chuan kan che zung zung a, kar lovah kan inching fel a. Kan han thut fel hneuh hnu deuh chuan an bial upa rawn dingin tawngtaina a nei a, chumi zawhah Hruaii pa kha a rawn ding ta a. Hei le, chhiatna bawk kan tawk leh ta chu a nia. Ka nau Thana boral hian min chhawng hle in a rinawm. Keini a chhungte tak pawh min chhawng hle a ni. Vawiin lamah pawh an huanah kalin engmah that lohna em em a nei hran lo. Zanriah ei khamah pawh khan kan inah a rawn lut zuk a, a chhuak leh nghal mai a. Tichuan an mut tawh hnu khan a muhil reng emaw tih laiin a rawn thaw hawk a, an nu sawi danin a hrawk a ri ta bawrh bawrh mai a, a tawngvai zui ta bual bual bawk nen. An nu mang angin min rawn koh tir a, ka zuk thlen thlak chuan a lo thaw tawh lo va, a mar ka dek vat a, ka hmu zo lo. Engmah inrinlawkna pawh min siam miah lovin a kal ringawt mai a ni. Kumin kum tir atang khan a luhai leh rit bur reng kha a in check up a, a BP a lo sang ve a lo nia. Kei chuan a BP che thut a nih ka ring ta ber mai. Thihna hi kan thunun zo si lo va, a pawi ngawt mai. Helaia tlawmngaia lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi nghal a ni e, a ti dap dap a. Pu Thana chu a khawngaihthlak hle mai. A hmaa ka lo rinhlelh rukna erawh rilruah a cham bang reh hlei thei lo va. Hruai thla hian a tibuai ve em mawni zawk ang? Nge a BP te chu a sang thut tak tak zawk? A, ka ngaihtuah tur pawh a ni ber lo ve. Kan section lam a ni lo bawk a, ei leh in leh buaipui ngai lam chu kan khawih ve lem lo. Kan thu a, kan zai deuh tlawk tlawk ringawt. Inah ka haw kawi si lo va, zan a han rei takah chuan a vawt tan riau mai a. Zing lamah chuan a hreawm deuh dawn a ka hriat avangin Rema leh Buanga te chu Hawnpuiah ka sawm a, vawt an lo ti ve nge ni, kan chhuak ta a. In lam pana kan kal mek laiin Judy leh an thenawm nula zui te kan tawk a, kan inbe luam a, Judy chuan, Nih chuan inah kan lo nghak ang che u, min lo sawm ula, a ti a. Kal a tum lo kha a ni sia, Dina te pawh kan chhuah hnu khan pawnah ka hmu. A rilru a thlak leh a ni maithei. Hmanhmawh takin kan inthlak a, kan kal leh ta nghal a. Judy te chu sawm phei lehin kan kal ho ta a. Ka bulah hlir a la kal zui. He nu hian min ngaizawng emaw ni le? Emaw ka bulah himin a inhria a ni phawt ang. A tha vek mai e. Bialpa a nei tih ka hre kur reng chuan min ti tui lo. Bitei chu awm ve se kan kal dun awm sia. Inchhungah chuan kan va lut a, Dina te thian ho chu an lo meng rang ngang mai a, a ho em mai. Lumen zanah hi chuan kan inthut pawlh ve thin tho bawk a, Judy chu ka bulah a thu a, a hnung lamah kan insawn leh ta bawk nen kan lang char teh chiam lo. Zai lai chuan kal kha i tum lo emaw ka tia ka ti a. Nia Dina te khan min nghak tlat ang tih ka hlauh vang a nia, nangni lah inchhuak vut si a ti sap a, ka nui ringawt. Ka rin ai daihin hla a hria, a zai thei phian bawk. Nula thenkhat ka lo ngaihdan leh hmuh dan ang lo takin phone khawih ruk emaw, zai duh loh emaw a nei ve lem lo. Kei a tak zawk chu ka zai vak lo, ka englo thenna lam ni hek lo le. Eitur an rawn sen lai chuan zai hleih theih a ni lo va, kan ri deuh mar mar mai. Ar sawhchiar chu kan pir a, eitur dang a ken te nen kan mix a, a tui reuh phian. Bitei awm ve se i ti awm, a ti sep a. Va melh kawk pahin, Ka ti em em pawh ka hre lo, ka ti sup a. Min thik ange aw, a ti leh a. A ho e, ka lo sawi fiah vek ang, ka ti leh mai a, a khi sak ringawt. Tiang chuan inbe lem lo mah ila, khawvar thleng chu kan thu ho va. Vawikhat zun zunga kan chhuak tih loh chu kan awm tluan par e. Zing dar li bawr velah kha chuan a mu thlu ve lak lak a, ka dar te pawh a rawn ngheng thuak thuak. A in pengah chuan kan ding dat a, mu chhuah hmel zeta min rawn melhin, Zanah min lo sawm rawh aw, a ti sep a. Aw le, ka ti a, min chhuksan ta a. Rema leh Buanga lah chuan, Bem teh, a duh che, an han ti ngawt a. Bialpa a nei si, bakah kei pawn bialnu ka nei. Thlan han lai kan han lai hi chu mithi phumna tur lai e ti lo hian kan hlim viau zel mai hi sual leh sual leh mawl vang ni pawn ka hre lo. Fiamthu kan han thawh a, kan nui ham ham zel mai. Kan thlan lai pawh chu kan hlim leh viau ve. Kan khaw pathlawi phawk zet hian Miss Judy chawn var zia khi aw. Han kheuh ril zel ila, Mizo hmeichhe dang ang bawk hian a lo mawk ve viau tho angem le? a ti ta pek a, kan nui ham ham mai. Tlangval senior U Zama pawh chuan, Ani pawh khian tunah chuan kan khuaah amah phu tawk a hmu lo mai thei. Kum hnih khat a awm hnuah chuan a tu amah hi min phu bik tawh kher lovang, a lo ti ve fuk fuk a. A sawi dik lo miah lo. Awmna leh chenna hmun a zir hi a ni ve tak tak alawm. Judy chu an lo notice ve hle tih ka hrethiam mai. A tam zawk hi chuan phu loh leh cho loh enin kan en a. Amah rim ngama nel ngam te pawn an zuan vang lam ai mahin a tawngkam tha kan um vang zawk a ni maithei. Ruang a rawn thleng a, kan phum fel a, kan chhilh leh thlap hnuah kan haw ve ta a. Ka chau ve riau mai. Ka inbual a, ka mut chuan ka harh loh phah vek ang tih ka hlauh avangin ka meng tlang a. Zanriah ei a hun ve leh thuak bawk nen phone ka khawih ve ta mai mai a. Bite message chu ka open a. Ka thleng ve deuh che e, zanah min lo sawm la aw a rawn ti. Judy ka hre chhuak nghal. Sawm ve tho kha a ngai dawn sia, Bitei te ho nen kan kal tlang tawh mai aniang chu. Zanriah kan ei khamah ka insiam zui nghal a. Zau pawh a rawn tel ve thei tawh a, kan pali chuan kan phei a, Judy chu kan zu sawm a, a lo inpeih thlap tawh. A simple leh hle. Bitei te inkawt kan thlen chuan kan sawm lawk ange tiin ka peng chauh va. Kawngah min lo nghak hlawm a, ani pawh a lo inpeih tawh a, kan kal tlang ta a. Bitei leh Judy chu an inbe mang lo. Min inti ta tu takin Bitei chuan ka banah a kai deuh hmak a, zawi tein a phun ser ser bawk. Judy erawh ngawi rengin a kal a, Rema nen an inbe ve leh zauh. Zai a nuam vak lo, kan hul riauin a lang. Hmeichhe ho nen kan thu hrang tawh a, Judy nen chuan kan mit a intawng thei riau leh nghal. A meng thip lek lek a, zai erawh a zai reng. Bitei nen an thu dun rial bawk si. Hawn kawngah Bitei chuan, I lo leng kawi ang tiraw? a ti sar sar a. A, ka chau ve riau a, zanin chu ka lo peng kawi lo mai ang, ka ti a. Thinrim hmel pawh a pu hran lo. Judy chu Rinpui avang khan i mualpho ta zek sia, a zia lo hle mai, a ti zat zat a. Judy chuan, U Ngura zawk a lawm mualpho, a pawi ngawt mai, a ti hul hak a. Rima te chu melhin, Thingpui chu in lo inkawi dawn maw? a tih zawm ve zat a. Rima te lah chuan, I lum peih chuan a pawi lo, an lo ti si. Peih teh lul e, a lo ti hmak. Bite chu a lungawi teh chiam lo tih a lang. Han tih vak dan ka hre si lo, kan inmang tha ta rih a. Judy te inah erawh ka peng ta bik lo, ka chauh ve bakah Bitei laka insawifiah vel kha ka peih lo. Ka mu chiah tiin nizanah pawh inthu dun tlaivar thak a, Miss meuh chu kan khan lo hle niang maw? a rawn ti ta chiah a, ka ner suk ringawt. Kalpui a nei lova kan kalpui ve a nih kha ka va ti mai a. a ni reng bawk a. Zan inah pawh kan ina pen ai chuan a ina pen i thlan zawk kha a rawn ti leh a. Ka peng lo, i duh leh rema te i zawt thei ang, ka mut a chhuak riau, muttui mai aw, ka ti zung zung a, ka dah a, ka mu nghal daih. Zinga Judy message chuan mood a ti danglam ang reng. Ka ngaizawng che emaw tih hian min lo peh hel a nia nge. Ka ring tawk che a, i bula him a, ka inhriat vang chauh a, hnaih che ka ni, tih thu chu a lawmawm dan a lawmawm loh. Min rin tawkna chu a hlu, mahse min ngaizawng emaw ka ti ang a, a ngai erawh a nuam vak lo. Bialpa leh bialnu kan nei ve ve a, inrin tawn chu a tha, a bak kal pel lo ila a tha mai ka va ti ve ngat. A chin a, min reply tawh lo. Chhun lam chu thlan siamna lama kal duh viau mah ila, kan insak a lak luh ang reng chia kan chhunzawm a, Vena a ngawi chawi riau mai. Mak ka ti deuh va. I va ngawi thei ve, i mood a fuh lo ni maw? ka ti a. A phu zuk leh nghal. Kan bulah mi an awm nge awm lo tih ngaihven ni awm takin a hawi vat vat a. An awm lo tih a hriat hnu chuan, U Ngur, en teh. Nizan ka khawhar inriak chu thil mak deuh ka tawng leh pek a, a ti ta sur sur a. Mak ti ang reng taka hnaih deuhin, Eng thil? ka ti vat a. A chil a lem khawlh a. Ih maw, ka mu mang a ni em tih pawh ka hrethiam lo. Ka mu kha ka mutthilh lai ka hre lo. Pu Thana room ah hian ka lo ding ringawt a. An nupa khumah khan a u fanu Hruaii nen khan an lo mu dun a nih chu mawle. Mak ti zeta ka en reng lai chuan Hruaii chuan min rawn hmu a, a tap ta a. Pu Thanan min khawih a tum avang chuan ka tlan chhe tur kha an room kawngka banah ka inchhuih zawt mai a. Ka harh ta zawk a, chutah mak ka ti em em chu ka mutnaah ka lo mu miah lo va, an bathroom ah ka lo thu sawp niai a. Mak ti zetin ka mutna lam ka pan ringawt alawm. Dar hnih a ri tawh chu chuan. Chu chu ania ka awm hi ka awm hi a nuam thei miah lo mawle a ti ta mawlh mawlh a. Mak ka ti ve kher mai. A hmaah ka mumang nen ka zel din kual a. Eng emaw inphum ru kha a awmin ka hre reng a ni. Mahse. A va zia lo ve, a mak hle mai. Mahse kam tam lo la a tha zawkin ka hria, i thiante pawh hrilh suh aw, ka ti ta zawk a. A bu nghut a, Umm, tumah nangmah bak ka la hrilh lo. Zanin ka riak leh dawn a, eng emaw ka tawn leh chuan ka hrilh leh dawn che nia, a ti a. Midang an rawn lan tak avangin kan ngawi ta a. Ka hawn lamah Judy dawr kal tur nen kan intawk a. Min hre ngai miah lo angin min kal pel hmak nia. He nu nungchang leh khawsak dan teh reuh hi a ngeiawm tlat. Mipa in hmeichhia va khin erawh tul ka ti lo. A duh hunah min be tha a, a duh loh hunah mikhual ang ka ni leh tihna a nia. Min ngainep tih a lang chiang viauin ka hria, a la hre ve dawn alawm. Zanah Bitei sawmin thiante tel lovin ka kal a, Bitei pawh hlim leh viau tawh e. Kan lut chiah ka hma zawnah Judy pawh a lo thu ve leh khar tawh a, ka melh duh lo lui tlat. Len chhung zawng ka melh lo. Ban veleh Bitei nen bawk kan haw dun leh a. Kan hnungah Judy te chu Dina te ho nen an rawn kal ve a. Bitei te inah chuan ka peng kawi ve nghal a. Dawr a la hawn hmain Dina te chuan kuva an rawn lam nghal bawk. Dawrah chuan kan lut zui nghal a, Judy pawh rawn lut vein hmawmsawm a rawn lei nual a. Bitei chuan, Ngur, ka zuna chhuak lutuk, lo kir lawk mai, ka cheh dawn, tih leh inchhung a luah rual a. Judy pawisa min pek chu la in ka kir a, pawisa a lak pah chuan, Min run luih ve khang lang suh, a ti sap a. Dina te chuan an hre pha lovang. Ka melh hu a, mak ka ti, a nui sang a. I rilru kha ka hre vek alawm, mipa hi in lo in ang vek, a ti leh a. Mak ka ti tawlh tawlh. Ka tawng ve hmain a chhuak nulh leh nghal. Message ka type ve nghal chat a. I beisei ang kha ka rilru a ni lo tlat, sorry, tiin mai mai a. Chhunzawm zel tur.